ka thian pa tak salua tu kha tuna ka thuran soi tur hi kho pakhat atanga ka thil hriat mak zet mai kan tar langanga he ka thu hriat hi ka thian pa min hrilania apu thil ton ni na soyani mizo te hi huai lampanga tak kan nia bong huai si huai kan hanti te ba ka phung kan hanti te po hi huai chi khat deuh chu ani arin oma tin kan mizo pasal tha chanjina langve zau thin tulum kan hanti te po hi huai chi khat jinga mi chu ani ve thei mai ome ka thil hriat lem wange pasal tha chanjina tulum chungchang an ron soi hi chuan an thian te mo an ram wa pui te enge mo wanga boral ta te taksa hi an ron lua deuh zela ba ka an che rap om thei ema wang hian huai kan hanti rau rau jinga po hian ton cha kom lo berte jinga mi an ni hial ome thla chuak te ram huai kan hantiang chi te hi chu tun lai anga po ton tur le mu tur hi ala om deuh rengina hriata chuti lai ro chuan tulum kan hanti takero hi chu tong hi kanom meu to lo ni na langa tin thang thar jinga po hian a hming tak nial po hrelo hi an om nuk to ome ka thian pa puina thil ton afa te hne na a soi chhon hi in ta lang do ni na a ton kum tak hi an chiang thei chi to lowa an soi mangin sangkha jakwa som thuma tanga sangkha jakwa som le inkar vela ton kha ni mela chum khat chu puthang khu male a thian pa sang zula te chu lowa tin hausak ram monga an riak lu ta puthang khu male sang zula hi in rual khat tak mai te tang in kom chhawan nia hemi kuma po hian puthang khu ma hian alo pom hausak mual monga ram pui chang mun hi asa thak ve nge nge ni ram tok hun an tran chho mek lai nia chuti lai ro chuan khotlang mi tam zo ke ro chon lo wa chu an na tran lem lo wa hemi kuma hian puthang khu ma ta thian don hian lo chu wa zo wata dem dum ram monga si chu thanga ve nan tuma hetia anril ruk rana wang hian lo po an wat mani hemi kuma an lo pom hi arama thalle maya tringa mun vel ram zol hi auma helai ram nei kuma chuan helai hi mi in chu ber thina nia helai ram zol mong lama hian kham pui an ti mai heading tolut maya a thui viau nge nge patling pahni kumlama no pang chhelu tuk to lem lo ten du to ka lo an hanwa ta ka chuan an wat sot hle maya tu mit mei ma ven ngai lo le dom ngai emo han nga ngai dew mo anom lo bok nen kar thuman ria meu chuan lo wa tur hausak mong ram rem lai trin nga mun vela zau thing chu atlu zo tho thang to chu ni nilenga lo an wa hnuwa chuan una mel hai vel an buk lama chuan anin zui chowa ni ni wat po an nei to lo wang chuan pusang zuala chuan puthang khoma hena chuan atuk lam chu ramwa pa boruak thiang hnim hi ve du thu chu asoya puthang khoma po chuan rei pui le champui ringot dom chu alo hne ve deuh to ni nge yang a thian pa thu soi chu aril ruwa om rengani thu chuan alo changa chumi hnulama chuan zanria te barin an muzui ta ni atu kholo war chuan chawma chu lo chu an han wat le rama chawnu her hreta chuan an buk lama chuan le tin ramwak tur chuan an buat sai ta ni cho chhun te an bar zo hnuwa chuan an thlang lam kham pui lam pan chuan an liam thlazui ta ni puthang khuma tongkam hian han chu zui tamaila khatianga cho chhun kan fak zo ramwak tur kan thlang lam pana kan liam thla ka tanga rei ro te a khan kham pui chung zol kan thleng thuaya sanga chuan kham hnuai lama chuan chuk phota kham hnuai lama tanga in then chu harota aram wak na sa zo kania wang chuan ati ang chuan ka omani kham hel na chu kan zong zela chutia kham ko dan dana kan lai chuan sanga chuan enge mo hiap pala kham to lot sang lai takatang chuan khama chuna liam thata ni kain zui ngal thuaya kham chhor dowa thing sai hlum kung kong thleng vela in choka a in so ver nok khi ka juk muwa aba kero chiang taka mu ka nei lem lo kan au thina
voi ni thum lai ka upo a min chan tak lawa chuan a thinge ni chu ka ringa mang ang ru tak chuan kham hel na chu kan zong hal char chara ka van ne siamin kham hel na in ti mai te ang kham kara kal thak na chu ka mu hu thuaya rang tak chon ka kal thuaya rei vak lawa kham ko thing sai hluma ain so na mun chu ka thleng thla thuaya thing sai hluma chuan a eng lai vun ber nge ni don ni khap thleng don mai hi alo tang tun maya karap deu wang chuan ka kal san thuaya rei tok fang ka kal le nuwa chuan hnuailam chu ka thleng thata ni atlak na zon ka pan lai chuan a ruangom dan tur chu ka ngai tua phei nau nawa ka kepen chu zang lo ru takani magdeu main kham hnuai tlak na zon om vel ka thlen chuan sanga ruang reng reng chu alo om lawa magdeu mai hian mihring hnu ma thar zet mai hi lo oma chu hnu chuan kham chunglam chu apan ni ngei na langa ain so na vak lawanga kham chunglam chu aron pan chhole ni rin na chu kan neya chunglam hoi pa chuan ka nawa ka thil han mu chuan min ba han thong na satake sanga ngei mai chuan ring koi vu chung le biang he khuam chung hian thing sai hluma a biang hun tang chu alo la ni chu a hliam le atak sa om dan kaina a thilawani vek pekin khoima pan pui chi ani to lo ti chu ka chiang mai sia a biang hun thing sai hluma tang anak nuwa chuna bo zui ta dei mai ni heti hun lai hi tun lai anga chuan da ni bor vel ani kharinga sang zola om dan chu makati ba ka hlauru ang reng hle maya hon mai chu katum ut man to ni ma se kan buk khorna ka thlen chho chuan ka hlauna te po chuan mi chu akian san ve ta dewa zual kau chuan han hong tangutila alo thi kher lo ba ka arwang omna ka shelo bok nen aza thak dan tur zia chu ngai tua po ka ngai tua ngam lowa ka du emo du lo emo kala om nge chu ngai ti chu ka chiang viau mai chu tiang ani tak rau rawa chuan keima le keima chu kain fui thara azia po ka zia sot viau mai thok la hak chung chuan kham lama chun ka chuk thlale ta ni atlak na zon ka thlen chuan hnuailam chu kan bi kuala thingkung le changel na ti vel bak chu engma ka mu hau lawa karil ru te chuan kan pi le pu ten an lo soi thin tulum chuan sang zola taksa chu a chen chilani karing rum mai thil ni theinia ka hriat ngang no wang chuan kham kar konga chun ka chuk thlata kham hnuai ka om laya sanga ron lan na lai ka thleng thla chi atia chuan sanga ngei mai chu kham pu ka chuna lo dinga min hnung chon tlat mai a chon puar ding lam chu a so ti hria tak hian a ru chu zung chal zat ve don mai hi aron lor chuaka adar chu a insan hlei deuh vu mai bok a ring chu a so na hle ti hria tak hian a soi ngut mai boka ma se ka mu chian ta ka chuan aladam ani rin na chu ka nei le ta ni kalom ru ang reng viau maya ka opo chuan ani chuan min chang hau lowa a hmalam pan chuna kal zui zat mai ka thil mu chuan min ba han rap takem a kal zong chuan a chon thlia ka tanga a ru ron lor chu a lor thui zual zela lam thum bor vela kal chuan a ke pha zon a thleng thader to mai na ti lo nge voi khatte po abai chin hau lowa muang chang chuna kal liama ka thil mu wang chuan chet lak mai na chang po ka hrelowa a kal liam hnuwa chuan ka har zok mai zui tur nge hosan mai tur ti chu ka hre thiam lo tak zet to ni karil ru chu in sual buai hle maya han zui ngutila a che dan rap tak chu ka hlau bok sia han hon san ngut la chu thil ni theinin ka hre bok si lo atopa chuan bu ka leta atuk zinga arwang chu zona ka mulo ani ro chuan engpo huama hon mai chu katum ta ni buk lampan chuan ka chho le ta buk ka thlena rong ka bol zo me chuan khuwa po athim chu ni ti to a zanria ka bar zoka buk chunga chuan ka lut zui ngala zana ni na in thla chu aeng hle maya buk bang ong atang chuan thla eng chu aronin kho lu ta athim chhelu tuklo mutpa chuan sang zola che sual dan te le arwang omzui dan te chu ka ngai tua nau mai kamu hil mai theilowa magdeu mai hian engemo
ngai that zan lo na chu kan neya engmaron thlengzui ro aw mai bik lo kamut men kar lai chuan zan lai rik ma hreta chuan bu kota kan bung bel da chu khoi tu anom ti hriat tak hian a ri le zau zau thin engsai mo thil ti ni chu ka ringa lo na em po ka nei hran lova thom chu awm rei ta ke ma wang le thlam kota thuk mai chu ai nu na wang chuan ka ngai thalo chu ka tho chuak tham thama bu kong ka zon ka thlen phei chuan ka thil mu zet chuan min wa han rap take thuk mai silek lek chuan sanga chu alo thurun maya mei chu ai nai boka a thom no chu amut rum rum thei hialani chobela cho thing chu alo bar ton maya a bar kar laka chuan a biang hun tlabang chu a pot thla a me ka ti mai a kha tok chuan a mom zau zau mai bok ma se mak deuh mai hian ka au thom chu a hrelo nge voi khat po thil ti chu thul hau lova sanga tin kan awa chu ti mek lai chuan hnung jang chu akang to ti hriat tak hian mihring taksakang rim ni om tak chu aron nam chum mai voi ni thum lai minga ka auta ka chuan aron hoi chuak ta amit mu chu alo ke vek to ba ka amit atang chuan treat ek ni ngei tur hi an ron chuak ngo mai bok min ron la nui zui le ngal a ha ni te chu adum vek maya ka thil mu chu ka hlau ema wang chon rang takin kholam panin ka tlan ta wang mai ni ka hlau boka niang reivak lawa chuan khodai chu ka thleng thuaya ka ha chol deuh nuwa chuan in thiam chi alo chungin muang chang deuh zawk chuan kho chung lam chu ka pan ta ni khuwa ka thlen nuwa chuan ka chung ta bula chuan sang zuala khama tla ka tiroi maya ka chung te chu an phok te thenom khoweng te chu an han aw kwal ngal thuaya kanin khat deuh thowa anon pun khom nuwa chuan kan sapel tur kham pui chunga kan kallaya sang zualan engemaw palawanga khama tlak dan tele kham chhor dowa thingsai hlum kung in choka abianga so dan te ba ka arwang bo dai dan te chu ka soya tin ache dan dang te chu ka soi kai zela kan thenom putar chuan kham pui atanga tla ni zongin adam chuak hau lawang ba ka adarom dan tele aring om dan ni soi tang te chuan a thingei to ti achianga tu lu min arwang chu an lu chilani chu aron ti ta ni chumi hnuwa chuan tlangwa le pawalai rual te chu rang takin kham pui lam pan chuan an tlan liam ta ngala hemi truma sang zuala ruang la tura zukal te hian arwang hi kham pui hnuai henan zuk muwa abiang chu alo he khuam ba ka aring chu alo koi ngul maya awom ru vel po alo tliak vek mai tin a chon ru po chu alo lor tun bok makan ti berero ahnung jang lo kang duai mai chu ni arwang hi a chhedeu to boka a thina ala reilo ain ran nung chuan an lo bom na sa hle nge hemi tu jingka ra hian an vuiliam ngala makve de vero mi pui mi mirin an hlaute reng nen arwang an phum fel hnuwa hian kho chung le a che sual na kham vela hian a thlai mo engthil danglam ma a thleng zui hau lova thlasang thlachuak le ram huai kan han ti te laka hi chuan tulum kan han ti hi chu alo danglam ve khop mai mizawina huai kan nei chinga rau hi chuan ain lan khat pol tak an ni mela tin tunlaya phe hi chuan anin lar meu to lova anin lar tumero hi chuan an cherap om thei hle ni na lang thung ton cha kom lo ber an ni hial o me ram huain kan pa nam thla he thil hi kumsang ni som pako kuma champhai district kho pakhata thil thlenga niya amakina dang dai ve khop mai keima to nangin karon da ve le top mai nge pathian khongai na zara in saktan puina cheng singli sanga kan dong ve hlo maya chak engemo kan lo nei sa nual nen kanin chu kan thiat ve roi maya thenom khobeng te zara kanin thia tanga thakhat aliam meu chuan kanin thar chu kan lo lut ve tamaya kanin hi kong chaklama omania thanglama hian fit som bial velte hi varanda tin kan slap veya asang viau na in kan chung kwa kan chang chelu tuk to lo ba ka poisa kan nei to lo bok nen
tlak dal po kan siam lem lova kan pa hian pipe hi fit thum bor vela sanga hian a kham maya chu bak chu engma tlak dal po kan da lem lo helai kan varanda omna hi fu hle maya a thlang lok hi kan khuwa chuan alun lai berti thein veya kan pa phe hi chu helai a hian a thude reng thin ani kan pa hi pamak ve do mai nia ain la pa viau nain zu in hi chuan ain thlasung hle thina rong te hi a bol zung zung thin July thatop lamania kan ziklum huna ka fea ruwa chu atlak do ser serawangin tlailam dar thumbor vela chuan in lam pan chuan ka ho thuaya in ka thlen chuan kan fapa kumsom pahni mi chuan ronglo bol sat sata in ka thlen rual chuan apa omna chu ka zot ngal thuaya mama chuan kan kom thlang maya puramate na om thu chamin changa puramate hi zuzuaran nia nilenga ruwa sur kara hlo ka thlolaya chutianga zu ina zuzuar ina lo om mai chu ka thin chu arim ru hle maya varanda tangchon ka zukawa aron ho chho ve mai bok ina ron lu rual chuan ka thin rim na chu katlang au pui ngal mol mol mai zu chu ain na ina om da nai ro ain tam lem lo ti chu ka hre thei maya zanria kan ei lai thleng chuan ka angani chutianga kan hloi lai chuan kan fa da thian ho chu an ron lu ta ka ang du tok ve mai bok kan pa chu cho kan ei khamrual chuan varanda chuna thu chuaka cho kan ei khamrual chuan in khom tura in siamin in chu ka chua san zui ta ngalani biakin ka thleng trap tia chuan ka phone chu aron ria kan kom thlang pa purama lo ni chuna kan pa zu lo pe ka wangin ain thiam lovin miron kolani karinga kala du lem lo voi ni thum lai chu min lo kola ma se ka of zel thawani anu dawa chuan kan kom thlang mai om moi te chon ron kol lea kala ngal thuaya moi te chuan kan pa varanda tanga tlak thu chu aron soi tamai rang tak chuan in lam chu ka pan ngal thuaya karil ru te chuan azu in kan khumna salutuk chu aril ru nanga amale ma chu inti na tatumani chu karing berani ka in thiam lo angreng viau maya in ka thlen phei chuan kanin khat deuh tho chuan kan thenom khoweng te chu an lo om to khuma mi then khatin kan pa an lo boi puina lama chuan ka tlang hal thuaya magdeuh mai hian kan pa taksa chuan han so na hnu thi emo vun che khokemo han phuai deu mo taknial pom lowa chu mai chu ni lo a taksa tang chuan thi pakhat te ma chuak hau lowa ka du lo tina tong vai ring mai a taksana chu voi khat po a cham chuak lowa biakla chu a hre hau lo le ngal atlak na lama chuan ka chuk thuaya kan slap do na kan la thria lo thing zai chu alo del lia ka ni ti hria tak hian alo bung rum mai side drain thlanga chuan in so ti hria takin side drain thlang chu alo hek huam mai bok kan pa tlak na hi fit som ni vela sanga nia a hnoi side drain le kongpui hi cement vek ania tu te po chuan a taksa hliam om mi alo chu makan ti hlom hle maya ke ngei po chuan makati ni amala chuan hlawa nei nge a tong vai rek maya na chhok na kan pek po chuan om zia nei hau lawa varanda a thuna thu thleng la chu bang ngengin a oma arui wang hanti donila arui vak lo ti chu ka chiang mai box sia amak ti bak chu soi ngai na ka hre hau lawani damdoi chi sang sang kan han pek po chuan a biak thei hau lawa a tong vai zui renga aum dan chu makan ti tlani mawang chuan hliam nei em lo ma se damdo in lampan pui mai chu kan rel ta ni chuti mek lai chuan kan health worker chu aron thleng hlo maya ain kwal that nuwa chuan arui hi renga apa ngai mayang hei damdo in kalpui ngai khopa hliama nei hlei ne ma tia chutianga damdoi lam thiam berin ati ta ka chuan a soyang chuan kan han oma zandar som vela chuan tong vai chu are chowa zan lai rik meu chuan tui takina muzui ve ta ni atuk zinga kholo war chuan dam deuh mai na thowa na ne yang poina om lem lo tuk thonei lai chuan kan pa bula chuan a che sual dan che chu ka zot ta ni mak deuh mai hian heti hian min chang mau mai in khom tura ikal hnu loka khan bang heng khuan kamu hi la
kamumanga chuan khoilui aimo kalo che suala ka har ngal zat mai kameng chi atia chuan kabul le avel zong zonga chuan mishing te takte te hi anlo khat vek maya ante ta wang chuan engang mel pung yan ni po ka hre theilowa an tong nuai nuaya an soiro ka hre thiam holo ka thutna lama chuan thok le khata an ron kal thut maya ka du lo chung chu min hnuk lui ta ni katlak ma hret kha chuan karil ru khala fim viu maya au chua ka tum lain ka chuan an lut ni mai hian ka hria chuta tanga rei lawa chuan engma ka hre zui ta lo hrim hrim ani ti min changa kan pa thu soi hi ka oi haulo na in atlak na mun ngai tua a hliam anei haulo mai le a tong vai thu chamte wang kha chuan mak chu ka ti ve viau thawani choi fa an ti hi bai endi ke zar zo liana thil mak le dang lam lo om deuh rau an soi zinga ka hriat chua ve zi achu choi fa an ti hi ni kala mu ve lawa ka mu chak zinga po tel lem lo ma se mutu hi anom ve thin miau sia a mutu te soi dan po hi ain person lo thin khop mai tun ma ngai dana chuan mi adam lova aboral dona hian a tha chu a chi patangina chuaka khumlu lam zoin tung cho a chowa ti chuan khan chuka tangin di thlifar fem lama tangin a tharau chuan thlan mo lam chu a pan ta vung vung maya an ti thina tun lai ngai dan nen in zul zui chia to lo ma se alo ni pala atakte ni ngai chuan arap om du viau wang kamishia chian tak pakhat pivelin anu nulat lai vela om dana soi ka hre chuak zok thina anu inti hian ashil ani ome kan tlerol chuatir hian kan khodai le veng mor tang khothim hnima te thileng tak bol tiat vel tur lian hi thlan mo lampan hian a thlok zoi zoi thina a then chuan kan hlawa kan rak chul thina kan hmua tanga rei lawa mi thidar hi aron ri le nge thina ni tlai khat chu kan thingphur holam kan khuwa kan lu ma sin ngo ka pal tanga hemi mun ka thlen hian ni tla suar to ngo chung chu a thim deuh khup to ni man mo taka ka pen hlok lai chuan ka chung zona thileng pup mai hi mei che pakhatin a thlopui lai hi ka muta ni chu rokunga ain so dara kalu chunga aron tatreu maya kain thing tor mai aron tlak tan tira chon eng viau ma se ka taksa aron de nuwa an thim le thiap maya ma se kaum dan chu adang lam hui niin ka hria chu in lama hoin ka thil ton chu ka soita ni thil ton sual ve maya min ngai sakta maya ka chung te chuan ngai that lo na pon nei lem lo ma se ka khuwa te ron sikin ka ron hri se lo chho tan ta ni cho tak ngial po ei turin ka tho pe lawa ani telin ka tla hniama ka ron cher chheta em maya ma se min thut chil thlat tu omang te hian ka hre thin ani kana dan hi hria thiam hi a har nga ni yang engdam doi ma thatpui ka nei lawa bolu chu lai nia ka chung te lawa an riak thina an ria jana tang hian hun bi nein tlo tu le tir lui tu ka nei tlat thina min tir tu hi mu thei lo mai la ti lo thei lo ang main tur lui tu ka nei thina ni zana mudre to nuwa cho ei tur tak ngial po thu chuak hlei thei lo kha khodaya kalin mi bol hlo pai te nom fe samjai te ar mul te le nom nok chitin fom khomin van lama ka thlopui fuwa thina hetiang ka thlodo na hian dam lo emo mi thi tur emo hriat lok theina ka nei thina ni tin hetianga ka thlokan hnuwa hian mi thi turin lam ka pan ngal phot thina in chung liang ong atangin emo arem dan le arang theyang berin ka thlok chuakin thlan mu lam ka pan ta thina ni chu zan lama zunzunga lo thole min mu fu to kan lo om zela chu thil chu choifa ka mu tinan soi ve thina hemi miran tir tu hi ka hlau berani zantin min tir lem lo ma se miran tir dona chuan ril ru buai vek thina zana tlai war hi angai nge thina mut ka kham ngai lo achangin thathum dana te min tir thina
kumhni don kadam lo nuwa achan po soitur omlem lovin karon dam hok maya pa ngai ron olein ipanen hian kanin tonga kanin nei ta ni tin afanu pidari hi ashil thinani piveli hi apasal puka phliranen fa pasari la yan neya pidari hi afanu naupang berani September ni khat sangni som paruk zana kathil ton by Ronald Chandamapa hemini hian tlaida nia khozola tangin champhaya motor pa thanlei turin kakala khozola tanga champhai hi naite mai kilometer somli chawania bike kal kani boka thimma khozol thanle man kadua wangin katlan muang vak lo khop mai ti chuan champhai chu dar thumle minute som vela ka thleng chowa kati turte kati felwa tuwata thumle chanve pela khozol lampanin kalet le ngala katluan chuan dali le darnga inkar vela kathlen man karinga katlan ta char chara khozol kilometer som period velin kathleng lawang ti achun ka bike chu chiang em mai hian ding chot mai ni chu ka hanen chona chain chu alo tla ka vuale maya katlan le dona atale zen maya ka hanen chiang chu a chain pona ber chu alo bung dai mai man monen chuan awahanin rem lo te lul mai em man ruala chu hen pam bak engma ka keng der silowa ka han en vela ti theila atlem hle mai sia thirza le perek inches thumvel chu omse chuan katlan thlen thei mai kein ring dewani ti chuan motor lo kala piang kalo pharta zela man ruwa enge motal han siam nok nok na turte ano pai mial takin ma se lo pai rem chang mai chu anom mi lo maya phone la chu signal chu om de lo le ngal kar pakhat champhai lampan tur hi lo kal leya beidon nan kalo phar leya ti chuan ani nen chuan a theyang angin kan han siama tlan thei trok in kan siamani ti chuan katlan le ta kilometer khat vel katlan manang tia chuan a chele ta ti dan tur chu awang ta hle maya khuala chu athim chu ani der to mai sia ka ba han lo mem signal chu om hlap mai le ka u chu ka call ta wata asiam na tur man ruanen local mai turin ka cha taringot mai ni bike hi alok thailo ba ka poisa nei ve angin petrol tanki fullin kalo thun ve box sia han kalsan ngut chu ka ngai chu angam zan lo deu tlan thlen ram chu ka tua ti chuan ka u chu kalo ngak ta ni athim sia late ka ngai thla voile khata chuan hlona engemaw keima chuan alo thleng ta thut mai le ka ding hluaya ka phone light chuan kan chhun kual vela ma se enge ka hlau berala chu ka hre box si lo om chu ka bul hnai vela chuna om tlata hriatna ka nei box sia engmala chu ka hmuder box si lo motor tlan la chu enga ti te chek nge moni anwang em le ngala relo te hnuwa chuan kepen thom man mo de bakal hlok thom chapal invari thlop thom chu ka hreta ni ka han chhun kuala engma ka hmu si lowa engla chu phone light ba ka nei si lowa kepen thom la chu ka bul loka chuan are reng mai box si ka hlau tanta motor local ta se lai ta chuan engemaw tal ka hmu ka ringani motor chu anron kal tangi maya ka pia chi koya chuan an light chu aron eng tapup mai le ka va han lom takem ka pia lu koya mai khan anin ka hresia motor chu aron lang thei ta reng lovani chu chutiang chuan voili zat chu motor local nge ne ka ngai an light te po ka hmu chian em ka pia lu koya mi ni si ron thlen ti reng om ta hau lo mai chu ama ka ti khop maya ke pen thom chu ka ban phak vel tur le ka hian aron rile ta tlat maya ka hlau tangi mai ka mul thi chu ading ta sung mai le ka chemte chu ka hum ran maya chu ta le ka chak thingkunga tang ni nge in ka hria zaim mai hian aron nui ta war mai le engtin nge ka ti ta kang le ka buai vek hian ka hria ka bike hon chu arile ta vak mai le ka chemte chu ka waya tunge moi ni le minti thaivel chu le ronin lan ta che ka tia ka au ta vak mai ni thom chu azoi tial hian ka hria
kamur chuai chuai mai bok ka bing mu pa ka har le chuan damdawiina ka lo awm reng tawh mai ka hlawna chuan min kian san chuang lova ka tiril hi a khur dar dar mai nia enge ka chunga thleng ti kau ka zaw chuan ka ron thlen chuan motor pakhat hi bike bula lo dinga an lo soi lai chea ti chuan damdawiina kan hruai ngal chea a han ti chu amak ka ti khop mai min buai puitu te kha in number kan lo la box si lova lom thu hril cheu kan du te lul nen lalpan mal som cheu ro se